Kum 2009 khan Los Angeles khawpui ropui leh nawmsakna tinreng awmna chuan chhun leh zan pawh thliar hran hleih thei loh khawpa khawpui ropuia Singaporean actress pakhat Felicia Tang Li Fast and Furious ah pawh lo inlan tawh ngei kha thi a chhar a ni a, a thihna hmun hi ama private mansion ah a ni nghe nghe ni. A chena mansion ah hian thisen nena inchiah piah nuai a hmu a ni a. A taksa chuan chemtea vina hnu hma leh duk hmun 320 vela a lai hmu ni. Chu mai pawh a la ni lo va, a taksa te chuan mihring sehna thla ha thla pawh a lang kulh bawk a. Tunge tual that tu chu ni ta ang? Tuin nge he hmeichhe duhawm tak mai hi rawng taka that duang le? September 17, kum 2009 zing Darley-ah chuan Los Angeles khawpuia police te chuan emergency call chu Monrovia City Center kaltlangin an dawng a. Emergency rawn call tu hi Brian Lee Rendon niin ani chuan thlaphang aw tih hriat tak aw khur hlawk hlawk chung leh ṭah aw ṭuau chuan min pui rawh u, ka bialnu hi thi lek lekin a awm a ni, thisen nen a awm nuaih mai, a thi mai dawn min pui rawh u a rawn ti chiam mai a. Emergency call lo chhangtu chuan thuneitute hriattir nghal thuaiin medical team te nen lam chuan helicopter nen an thawk chhuak nghal a. Helicopter a chuang medical team te chuan an kalna hmun tur an han hriat chuan mak an ti hle a. A chhan chu Los Angeles a mi hausa leh challang tak tak chena hmun mansion lian leh ropui tak tak awmna len a nih vang a ni. A chhan pawh heng mansion lian tak tak te hian private security system tha tak tak leh changtlung tak tak an nei zel thin a. Chu mai bakah helai hmun hi police ten darkar 24 chhung patrol an neihna hmun a ni bawk a ni. Hmun him leh thlamuan thlak tak nia ngaih a ni a. Thuneitute leh medical team te chuan crime scene an thlen chuan an zinga pakhat chu inchhungah a lut hmasa ber a, ruangawmna a pan hnaih rual rualin thisen rim na tak mai a hre nghal a. Inchhunga thil thleng chu a rapthlak dawn hle tih a hrethiam nghal a ni. Emergency call tu Brian chuan a lo chhawn thuai a, a bialnu awmna lamah chuan a hruai nghal a, tap purin lungchhe takin a bialnu awm dan chu a lo hrilh nghal zung zung a. Pawikhawihna hmun crime scene hi master bedroom ah a nei a, master bedroom sofa chuan Felicia chu saruak vekin thisen nena lo inchiah piah nuaiin a lo awm a ni. A taksa zawng zawngah chuan hliam a khat vek a, bangah leh chhuatah te, bedsheet ah te nen zawng zawng pawh thisen a kai hneng hnuang vek a ni. Pindan chhung chu a darh nuai a, pindan chhunga thil awm te chu chhuatah an let rem rum a. Medical team te chuan Felicia chu emergency treatment an pe nghal a. Chutih mek laiin Brian chu police ten zawhna an zawt zui bawk a ni. Brian chuan chawhnu lamah chuan a thiante nena cricket khel tura an chhuah thu sawi a. Cricket a khelh zuah chuan inah hawiin a inkhelhna a chauh deuh avangin na chhukna hmumin pindanah chuan mu turin a lut a. A bialnu Felicia chuan zan lam walk turin a chhuah tur thu a hrilh a ni awm e. Brian a sawi zel danin a mut hma chuan an inbe zuai a, a bialnu chuan insawi sawi turin a chhuahsan a, ani pawh a muhil zui nghal niin a sawi a. Tichuan a muthilh bawrh bawrh lai chuan thawm ri nawk nawk a hria a, a harh chuan a bialnu Felicia chu a insawi zawina atangin hmanhmawh takin hlau leh khur chungin a rawn haw a. A bialnu chuan a insawi zawinah chuan misual tu tih hriat loh beitu tawn thu a sawi a. A bialnu chuan hliam tam tak a rawn tuar haw a, a taksa te chuan thisen tam tak a hmu niin a insawi a ni. A bialnu hliam chu sofa chuan a buaipui nghal a, emergency service call pahin a hliam chu a buaipui char char niin a insawi a. Felicia chu medical team ten theihtawp chhuain buaipui mah se, a hliam tawrh a nat em avangin chhan theih a ni lova. Kum naupangte kum 31 mi lek niin actress Felicia chu a boral ta a ni. Felicia hi a channa te chuan main character play thin lo mah se role pawimawh tak tak a lo play ve tawh thin a. Film lar leh pawimawh tak takah a lo inlan fo tawh bawk a. Playboy television programme-ah inlanin heta chang hian a hming chu a chher chho chen a ni. A thih thut dan rapthlak tak mai chuan mi tam tak a chhawng a, a actor puite thlengin an ngaihven a, zuna pawh an ngah hle a. A thih dan rapthlak tak mai te chu an lainat hlawm hle a ni. Hnuchhuitute chuan an hna uluk takin an thawk nghal char char a. Brian-a thuhretu ber thusawi danin Felicia chu a night walk lai bei a ni a. A hliam nasa tak thisen tam tak a taksa chenga chhuak chungin inah a tlan haw kha a ni a. Police te ngaihdanah chuan chutia a hliam nasa tak nena inah a tlan haw a nih chuan inchhung luhna kawngka puiah te, master bedroom luhna kawngah te chuan thisen hnuhma pawh awm ngei turah an ngai a. Mahse thisen hnuhma an han zawn chuan master bedroom ah bak thisen an hmu chhuak zo tlat lo va, chu tak chu mak an tih pawh a ni. Bedroom ah Felicia-i a lo leh rengna hmunah chuan thisen chu a mak a mak a tam a bulawi si a. Ngati nge a rawn tlan luhna kawngah thisen farna hnuhma engmah a awm si loh tiin hnuchhuitute rilru chu a buai hle a ni. Kawngkapui atanga bedroom panna kawng chu engmah thleng lo ni awm takin a fai han a, a fel thlap mai bawk a. Hnuchhuitute chuan Felicei Mansion leh pawn lam thlenga an cctv camera chu an enfiah leh a. Cctv footage chu pawikhawihna thlen hma leh a thlen hnu inkar Brian-a thusawi zul zuiin darkar 24 liam ta changin en let a ni a. Uluk taka an han en chhuah hnuah pawh thil danglam leh rinhlelh awm pakhat mah an hmu lo a ni. Chu mai bakah mak tak maiin Brian-a thusawiah Felicei Zanwak-a a kal leh a rawn tlan lut lai reng reng cctv ah chuan hmuh tur a awm lo chu a ni. Forensic lamin ruang an enfiah ve nghal bawk a. Felicia in hliam 300 chuang a nei chunga in lamah a tlan haw thei chu mak an ti hle a. Chemte a na taka hliam a ni a, vawi hnih vawi thum vi a nih khan ṭanpuitu avin che chel chul tura ngaih a ni bawk a. Mahse chutiang chu tu maiin an hre lo va, inah chuan amah in a thleng mawl deuh tawp mai lai te chu mak an ti tak zet a ni. Chutih mek laiin hnuchhuitu pakhat chuan crime scene-a bedroom pindan banga painting intar chuan a mit a la khawp a. Chu painting chu vantirh koh lem a ni a. Amaherawh chu vantirh koh lem chuan mak tak maiin thianghlimna leh hahdamna lam ai maiin han en vang vang chuan lungngaihna a lantir mah zawk mai a. Tawrhna leh hriawmna lam chu lemziak chuan a pho lang zawk niin a lang a ni. Hnuchhuitu chuan chu lemziak chu uluk taka an en hnaih a an bih vang vang chuan painting chuan amahah nawm lohna a siam hial a. Tichuan a ngaihṭha lo chuan chu painting chu an la thla a, a en chiang ta a. Painting details zawng zawng uluk taka an enfiah hnuah chuan symbol thuhruk a hmu chhuak ta a ni. Lemziah chu uluk takin thla a la a, khawl thiamna hmangin leh record awmsa database hmangin painting leh a ruka symbol inthukru chuan enge entir tih hriat an tum ta a ni. An han chhui chian chuan chu painting-a symbol thuruk chu enge nih an hre chhuak a, symbol chu Dark Angels Club a lo ni reng mai a. He club hi BDSM lama inhmangte fuankhawmna a ni. Tichuan, hnuchhuitute chuan an case khawih lai chu an rin ai daihin a harsa dawn tih chu an hrethiam nghal a. Dark Angels Club a tel ho chuan chhiatna te, nunrawnna te, sualna leh tharum thawhna lam te, Setana duhzawnga awm ti la a sual kher lovang, chutianga an nun hmangtute chu a kawk a. Hnuchhuitute chuan Brian chu zawna zawtin, Dark Angels Club nen chuan inkungkaihna a nei em tih hriat an tum a. Chutia hnuchhuituten Dark Angels Club a zum ve leh a zum ve lo an zawh rual rual chuan Brian chu a hmel lan dan a dang nghal vek a, a thin a rimin mahni inven tum ranin a tawng nghal a. A hmaa a bialnu thihna avanga lungchhia leh ṭah aw ṭiaua biak apianga tawng kha a thin a rimin a tawng pawh a ni nghal fek mai a ni. Hnuchhuituten tih dan hrang hrang hmanga suipui an tumpuiin Dark Angels Club leh a kaihhnawih thil pakhat mah chu a sawi duh lo va. Hnuchhuituten an kawm tak viau hnuah chuan lawyer rawih a duh thu a sawi ta nge nge a. Rang takin ka lawyer biak ka duh a ti a. Brian-a a danglam thutna chuan police te rinhlelhna a ti zual ting a. Felicei thih dan dik tak hriat vat a nih theih nan hnuchhuitute chuan Felicei nunhlui chhuikir chu tha berin an hre ta a ni. A seilen dan te, midang nena inkungkaihna a lo neih tawh dan te leh a pian leh murna te, a nunah eng thil nge a lo tawn tawh a, eng thil danglam nge lo thleng tawh tih te chu hriat an tum ta a ni. Felicia chu kum 1977 ah Singapore-ah a piang a, Catholic chhungkua strict taka changa piang leh seilian a ni. A nu leh pa te hian zirna an ngai pawimawh hle a, an uluk bawk a. Hmeichhia chauh kalna school-ah an kai tir hmasa a. A tleirawl chhoh deuh hnuah chuan Perth, Australia zirna chhunzawm turin Catholic school lar tak pakhatah kum hnih chhung zir turin an dah a ni. Mahse, kum 13 lek a nih chuan a pa hnathawhna avangin USA Los Angeles lamah an pem a ngai thut a. Los Angeles chu a hmaa a nun hmanna nen chuan lei leh van a ni ringawt. Nawmsit bawlna khawpui tia hriat lar kha a ni miau a, engkim a awm a, engkim phal a ni a, entertainment industry te tual chaina khawpui a ni. Singapore leh Australia a lehkha zirlai khan inkhuah kherhna tha tak mai hnuaiah a khawsa thin a, mahse Los Angeles erawh chuan pawna chhuah rual rualin khawvel ropuina leh nawmna chi tinrengin an lo lawm nghal chu a ni der a. Felisei tan chuan Los Angeles chu hmun thar, thil thar vek a ni a, a la hmelhriat ngai lo leh a la tawn ngai loh thil tam takin a lo hmuak a ni. Fashion, music leh mipa leh hmeichhia kan nihna gender chungchang te, tunlaina khawvel te thlengin a chenna hmasa te nen chuan a inang lo thawk a ni. Los Angeles khawpui nunphung chu loh theih lova a tem a ngai vangin a mizia leh nunphung pawh zawi zawiin a danglam chho va. University a kai meuh phei chuan a lan dan leh a inchei duh dan thlengin a danglam chho ta vek a, a hmel a thaiin a hleitling em em a, vawi khat hmuhnah pawh mipa mit la nghal em em thei khawpin a langsar a ni. A naupan tet ata a tleirawl chhoh thleng a, Asia lama khawsa a nih vangin a pian leh murna tih dan te chu a la thlah thei bik lo va, eng emaw chinah chu chuan a nun pawh a phuar ve reng a ni. A lan dan mawi leh nalh tak avang chuan mi a hip thin hle a, ngainatu leh ngaizawngtu pawh a ngah thin a, amaherawh chu Asian hmeichhia tih takah a zak zum ruiin miin an biak deuh chuan a zak fo va, chan dan tur leh lo chhawn dan tur a hre lo ve thei hle a ni. Chungkhat chu a dorm pana a haw kawngah chuan mipa pakhat midum tlangval hian kawngah a lo bia a, Reilo ten ti ti a, tlangval nelawm leh fel hmel tak ni pawhin a lang a ni. Tlangval chuan a hming sawiin Harper tia an koh thin thu leh Maryland lam mi a nih thu sawi a. An pahnih chuan University hmun khata zir ni mah se, an major a in-an lo vangin inhmuhna hun a lo awm lo bawk nen an lo inhre pawh lutuk lo va. An academic year erawh a inang thung a, batch khat an ni. Harper chuan Felisei hnenah chuan Chinese tawng a thiam chak viau thu sawiin Felicia chu Asian background a nih vangin Chinese tawng te pawh a thiam a ring a, inkawm a chak thu leh Chinese culture a tuipui zia te chu a hrilh a. Felisei bulah chuan a hriat belh leh a thiam belh theih a rin thu te sawi a, a thutak hmel viau bawk a ni. Mahse, Felicia chuan chutia a hriat sa leh hriat ngai pawh ni lo han kawm deuh tawp chu a ngaih a ngam zan lo vangin a hnar fi thla chhak a, mui hnai taka chhuanlam siamin Chinese culture leh tawng pawh a hriat loh thu sawiin a kalsan a. Mahse, hemi hnu pawh hian Harper chuan a rawn pan fo vangin Felicia chuan a tih takna leh a teirei pehna chu mi tha tak a nih a ring ve ta a. Tichuan an inkawm chho a. Campus chhungah chuan an class lak lai tih loah chuan an inkawm dun deuh reng a, library leh playground ah te, park bench ah te nen chuan an thu dun a, an titi fo bawk a ni. Hetia an inkawm chhoh zel hnuah chuan zan khat chu an pahnihin zanriah eiin an chhuak a, chutah chuan Harper chuan a lo surprise a, Felicei laka a rilru put hmang chu a hrilh ta a, a bialnu ni turin a sawm a ni. Felicia chuan a tirah chuan a aw pawh chiah duh lova, amah chuan pawh theih lohna a la nei deuh a. Mahse Harper a tih tak zetna leh amahah inthiam lohna nen chuan aw chu a pawh ta nge nge a, tichuan an inngaizawng chhoh ta a ni. Mahse rei pawh an inngaihzawn hmaiin Harper chuan a zia dik tak a lan chhuah tir nghal a, tlangval fel tak chu a lo ni lem lo. Damdawi te pawh a lo khawih a, a addict nghe nghe a ni. Sikret a zu nasa em em a, zu a in nasa hle bawk. Midang nena insual buai fo thin a ni a. Mi thenkhat sawi dan phei chuan Harper hian mihring ina ze tha lo tak tak kan neih theih zawng zawng hi amah chuan a kim vek an ti ni. Tum khat phei chu Felicia-i a mutpui a, a duh tawka a khawsak pui zawh hnu chuan a taksa chu en vang vangin i mawi lutuk pawisa Ka nei lo khawp mai, Red Light District lamah pawisa hlawh chhuah nan i taksa hi i hmang duh lo em ni? I mawi si a, a ti a. Rapthlak tak a ni. Red Light District chu nawhchi zawrhna leng tihna ni mai a. Chutia a mipa rin leh a hmangaihna a ti mai chu Felicia chuan a thil hriat chu awih har a ti hle a, Jack in a deng ang maiin a phu sawk a. A tirah chuan a fiamthu emaw ti a, mahse Harper hi a fiamthu hauh lo. Thil chi hrang hrang hmangin Felicia hi a thlem a, a ni loh tal chuan tiin zu leh damdawi te ti turin a ti ve thin a. Kum hnih chhung chuan Asia nula innocent leh duhawm tak, zaksum tak ni thin kha zu leh drugs ah chuan a tlu lut ve ta a ni. Hetianga a nuna hman chhoh hnu hian tum khat chu an party naah puitling film siam thin director lar leh hmingthang tak pakhat hi a tawng fuh a. Chupa chuan Felicia chu ralkhat atanga a hmuh rual rualin a film-a chang turin a lan dan danglam leh nalh tak chu a duh nghal a. Felicia chu panin a film-ah chuan a chan duh leh duh loh zawtin offer tha tak siamin a sawm ta a ni. Felicia chuan nun pangngai tak a lo nei tawh lo bawk nen, a bialpa in duh duhin a control bawk si a. Chungte a ngaihtuah chuan film chana sum tam tak hlawh chhuah a, a bialpa control na laka ta tal chhuah theihna kawng nia hriaiin offer chu pawm ta a ni. Mahse sum a thawh chhuah hnem pauh leh a khawsak a lo sang ve zel si a. Zan lamah puitling film a chang a, chhun lamah A bialpa Harper-a'n a lo hmin tawh leh a tih fo thin angin nawhchi zawrhna hmunah chuan a inzuar thin a. Hetia nun tha lo tak a hmang chung hian a bialpa Harper nen an inthen hnuah pawh vaneihthlak takin mipa pangngai tak ngilnei leh nun tha tak nei a tawng a. Innei zuiin pangngai takin an khawsa a. Mahse, a nun hlui nawmsakna tinreng a lo chen tawh zun chuan zem buai lehin a pasal fel tak nena Mi pangngai anga khawsak chu a ning tlat a, boring a ti hle a ni. A tawp a tawpah chuan a nun hlui nawhchi zawrhna khawvelah chuan a rukin a let leh a, reiloteah a pasal chuan a hre chhuak a, an inthen nghal bawk a ni. Kum a lo ral zel a, Felicia puiin a mawina leh a duhawmna te chu a hlauh ve zel tih a hai lo va, chu chuan a rilru pawh a ti hah thin hle a ni. A hma hun a ngaihtuah a, eizawnna ngelnghet leh rintlak a mamawh tih a hre bawk. Tichuan a thluak vawrin a hun hmanna hmun chu a thlak ta a. Mi hausa leh mi chalang tak tak te bulah hun a hman tam chuan pakhat tal chu a phi aw theih a ring a ni. Tichuan mi challang ho inhmuhkhawmna hmun leh bawlah te chuan a kal ta fo a. Remchanna insiamin mi hausa tak tak ho bulah chuan a tal chho va, sumdawng hausa tak tak te, eizawnna kawng chi hrang hranga mahni company nei te, entertainment industry lama mi challang ho bulah chuan a tel ve ta zel a. Rei pawh hetia hun a hman chhoh hma hian Felicia chuan a duhthusam ang mipa pasal tur chu a tawng ta a, a mipa tawn hi Brian Lee Randon a ni. An intawn hun lai hian kum 45 upa a ni a, Brian hi a lu a kawlh ang reng a, mahse a hmel hi chu a chhe lo hle a, a vang laiin a hmel tha tia sawi thin a ni. Brian hian Moody Bible Institute, Chicago-ah Bachelor degree neiin a zir chhuak a, Bachelor a zawh hnuah Southwestern Theological Seminary, Texas-ah a zir zo bawk a, Theology-ah Master degree a nei a ni. Felicia nen an intawn hian missionary leh sakhuana lamah career hlawhtling tak a nei a, Pathian thu hrilhin a rawngbawlna pawh a hlawhtling hle. A rawngbawlna zawnah a hlawhtlingin sum pawh a hai lut hnem hle a, ngaisangtu leh ngaihventu, a thusawi ngaithla chak an tam a, a rawngbawlna chhimtu pawh an tam thin hle a ni. Brian hi a hlawhtlingin amah pawh a la hmeltha viau chung hian nupui a la nei miah lo va. Los Angeles-a mi hausa tak tak ho chena vengah chengin amahin in lian tak mansion-ah a khawsa a. Felsiai lan dan mawi leh nalh tak chuan a mit a la hle a, chu chu a duh chhan ber pawh a ni. Felicia ve thung chuan Brian-a nungchang zahawm tak leh a nun puitling leh nghet tak, a puitlinna leh a sum ngahna te, a hausakna te chu a duh chhan a ni. Tlai khat lek an inkawm hnuah an induh tawn em em a, Brian chuan a mansion-ah cheng ve turin a sawm nghal a, Felicia lah chuan a lo aw ve nghal hmiah mai ni. A lawm hle a, hun kha leh chen nun beidawn thlak tak a hman hnuah Pathianin a tana mi tha a ruatsak ve ta a ngai a, a dam chhunga a innghahna tur leh sum lamah pawh rilru tihah ngai tawh lo turah ngaiin Brian-a tawng chu a thlamuanpui hle a ni. Nimahsela, phur taka a chena tur mansion chu. Meidil ang maia hmun hrehawmah a chang dawn tih a hre si lo va ni. An han inzui chho va, Brian chuan a chhuahna apiangah hruaiin a tirah chuan a ngaihsak thiam thin hle a. Party-na hmun changkang tak takah hruaiin mi a hmelhriat tir bawk a. Felicia puiin a duhthusam nun chu a hmang dawn ta ngeiin a inngai hman a ni. Brian chuan a zinna apiangah hruai a, thil hlu leh man to tak tak a leisak bawk a. Restaurant changkang tak takah thil a ei chhuahpui reng bawk a. Felicia chuan fairy tale nun hmang ang maiin a inngai a ni. A hriat hauh lo chu a nunnawmna chu nakina a thil tawn tur hliah khawhna tur mai a ni tih chu ni. Reiloteah Brian chuan a zia dik tak chu a rawn phawrh chhuak a. Pawn lamah chuan Pastor entawn tlak leh ropui tak, mi zahawm tak a ni a. Mahse a hmai kawr phenah chuan mi hur her leh nunrawna tinreng a khat a ni. Felicia chu hmangaihna leh duhna avanga ngaizawng a ni lova. A taksa mawina chu han sawisak kual vel a chak a ni. An pahniha nupa nun an hman apiang chuan Brian chuan pangai tih piah lamin a khawsak pui thin a. Felicei chu a taksa hmun tinah duk a awm thin a ni. Brian chuan hetia bawraw taka a khawsak pui zo piang hian a tih lungawi nan sum tam tak a pe leh thin a. A awmpui dan hrehawm tak chuan Felicia chu inchhirna namen lo a siam sak a. Brian-a lak atang chuan tal chhuah a duh a. Mahse, fing ver vek tak Brian chuan thiam takin a sum thil tih theihna hmangin a chelh bet tlat thin a ni. Check-ah pawisa tam tham tak ziakin designer thawmhnaw leh bag te, pheikhawk leh tlereuh hmangin a ti lungawi leh zel a. Thla thum chhung an chen dun hnu chuan Felicia chu inngaihtuah harin Brian-a lak atang chuan tal chhuah a ngai tih a hre ta a. A taksa duk khat vek tawh a, na lo lai pawh a nei tawh lo. Hetia a dawh reng chuan a la that duh hial dawnin a hriat vangin tal chhuah chu a tum ruh hle a ni. Nimahsela, a thu awih thei tak Felicia chuan a zia thlak thut chu Brian chuan a lo hrethiam nghal a, tlanbo a tum a nih ring nghalin a mansion chhungah chuan a hreng bet a, phone pawh khawih phalsak lovin khawiah mah chhuak thei lovin a siam ta a ni. Felicia chu mawi lo tak tak leh rapthlak tak takin a khawsak pui reng a, a infiamna ber a sex toy a ni ta ringawt mai a. Chutia rawng taka Felicia-i a sawi sak fo avang chuan Felicia chu a taksa pawh chau a, a chak tawh lo hle ni. Brian chuan Felicia chu a chauh danah a daih rei tawh dawn lo tih a hriat avangin a tawp nan a duh dan ang takin bawraw tak leh a mitthla leh suangtuah ang ngeiin Nasa taka khawsakpui chu a tum ta a, a inbuatsaih nasa hle. A chhan chu hemi tum bak hi chu a lehpek a awm tawh dawn lo vangin a nasa thei ang bera khawsakpui a tum a ni. Tichuan Dark Angels Club atanga a neih hlim ruihna damdawi tisa chakna damdawi chak tak chu Felicia-i a eitir ta a. Minute rei lo teah chuan Felicia chu na men lovin a damdawi ei chuan a taksa hna thawk a, a za cheng tawh mai ni. Felicia chu a duh dan ang tak chuan a khawsak pui ta a, a suang tuah lawk ang thlapin Felicia chu a phur bawk a. Brian chuan hetianga mipat hmeichhiatna a hman tawh zawng zawnga a thlen san ber tum niin a sawi vel a ni. Heti chung hian Felicia chu hliam a, kut a thlak pah reng a. Felicia chu damdawiin a hneh em a, a taksa Brian-a'n a sawi sak a, chemte te nen lama a hliam a. Thisen a far zawih zawih chung pawhin na ti hmel pawh pu lo va, damdawi chuan a bual a vek a ni. Mahse, mihring taksa chuan tawrh theih chin tawk a nei miau a. Felicia chu a damdawi ei hnathawh a reh tan hnuah chuan a taksain a tuar lo va, a khawsakpui ang ang chuan a let tawp a, a boral nghal der a ni. Chutah chiah chuan Brian chu a chiai a, a thil tih bawraw tak mai chu hre chhuakin a hmaa Felisei nunna nei tawh lo let reng mai chuan rilru fim pawh put tir hlei thei lovin 911 chu a call ta ringawt a ni. Tichuan a bialnu thil tawn chu a phuah chawp a, mahse police te chu chutia bum awl ai tak an lo ni si lova, a thusawi engmah a inhmu lova, a proof na tur engmah a nei lo bawk a ni. Brian chu hnuchhuitute rinhlelh ber an main suspect a ni a, lawyer a nei ve ta bawk a, court-ah Felicei case avangin a inlan ta zak zak a. Brian chu pastor lar leh mite entawn tak mai a lo ni bawk nen, chutia tual thahna a rinhlelh a ni mai chu mite chuan mak an ti hle a, awilotu pawh an tam hle a ni. Hmelhriat tha a ngah bawk a. A defense lawyer te pawh Los Angeles a lawyer tha rual, milar leh mi hausa ten an rawih thin te chu a ruai thei ham ham bawk a. A then rual tha te pawh billionaire leh millionaire rual an ni miau a, a lam tang te pawh an hrul hle. Defense lawyer a nei tha bawk a, police te hnuchhui khing let chat chat thei an ni hlawm a. Amaherawh chu police te pawhin an finfiahna neih te chu an ring tawk a, chu mai bakah Brian-a thusawi inmil lo leh inhmu lo lutuk chu an ṭanchhan ṭha tak a ni nghal hrim hrim bawk a ni. Tualthahna thlen hma darkar 24 chhungin tumaiin an inah chuan lut chhuak an awm loh thu te sawiin, chu mai bakah Brian chu Dark Angels Club-ah a inhnam hnawih dan leh member satliah pawh ni lovin active member a nih zia te chu finfiahna te nen lam chuan investigator ten court-ah an pharh ta hmiah hmiah a. Chutiang bawkin defence lawyer lam chuan an lo attack let ve nghal char char bawk a, an inkheng tawk viau a ni. Prosecutor te chuan an hmachhawn te chu mi na mai an ni lo tih an hre chiang bawk a, an case khawih chuan pressure pawh a pe nasa hle a ni. Mahse hnung tawla inhnuh dawh chu an tum bik hauh lo. Brian-a defence lawyer te chuan Brian chu a thiam tih proof na tur an neih that tawk lo vangin an sual khawp a, Victim Felisei nun hlui phawrhin hmeichhe tha lo leh khawsak tha lo tak, nungchang tha lo tak a ni tiin Brian-a dinhmun tihṭhat an tum ngar ngar a. Court chuan thutlukna siam turin jury tur mi hrang hrang a ruat a, mahse jury te chu Los Angeles khawpuia mi vek an ni a, chu mai bakah a tam zawk chu Brian-a thiante leh a hmelhriat te an ni hlawm a ni. Tichuan, vawi tam tak trial-ah Felisei case-ah an inkhin hrep hnu chuan jury te thutlukna chu judge-in a puang ta a. Felisei thihna chu tualthahna a ni lova, a chenpui a bialpa Brian Lee Randon pawh chu tualthattu ni love tiin thutlukna a puang ta ringawt a. Roreltu thutlukna siam chuan theihtawp chhuah a tanga beitu prosecutor te rilru chu a ti na hle a. An thutlukna hriat chuan khawvelah dikna aiin sumin thil a tih theih zia an hmu chiang hle niin an sawi a ni. Felisei nu leh pa te pawh an fanu tual thihna case tih tawp a nih danah chuan an rilru na hle a, thinlung na takin an rum vawng vawng a ni.